Awle hei tunlai ruah sur avangin Mizoram hmun hrang hranga kawngpui laih mek te siam mek te avangin harsatna a thleng nasa hle a, tunhnaia chhiatna thleng langsar te kan han tarlang lawk ang a, nimin Thawhlehniah khan tlai dar li leh minute 14 bawr vel khan Khawruh lian khawluh hma kilometre 43 bawr velah lei min tawh sa ruah sur nasat avanga lei leh chirh rawn kawng chhak atanga rawn tla thla leh ah telecom duty bolero tlan lai heti laia tlan kai tuma chu chirh diakah a tang hlauh mai a, kawng chhak atanga chirh diak leh lei rawn tla hi a tam zel avangin driver leh passenger pakhat chu chhuk thlain hmun him lam panin an kal a, lei tawrh lei tawlh hi a rawn tam zel avangin Bolero hi kawng thlangah a hnawl thlak hlauhthawn awm avangin driver hian khalh sawn a han tum chu Driver hi lei min chuan kawng thlang lamah an hnawl thla ta a ni. Bolero pawh hi kawng thlangah a tla thla a, PWD, JCB leh kawng siamtu ECI Hitachi ten hnuhchhuah tumin hma an la a. Hetih lai hian he Bolero khalhtu hnam dang driver-a hi a awmna chin hriat a ni lo va. Heti lai motor tlakna a lui ruah sur avanga tui luang tam tak chuan a len niin an hria a ni. Tichuan vawiinni ah khan zing dar hnih leh a chanve velah heti lai bolero tlakna bul maiah hian alto car a che sual ve leh a car ah hian mi pali an chuang a tichuan tukin zing darli bawr bawr vel khan he car a chuang mi pakhata chu thiin an hmu a ni. Hliam pathum te hi Khawruh Lian PHC ah kalpui an ni a, hetianga Khawruh Lian panna kawng sial mek avanga harsatna chhiatna lo thlenga hi a pawi tak zet a ni. Chutih lai chuan vawiin lamah khan Mizo tlawmngaihna ropui tak mai hmuh tur a awm a, Khawruh Lian chhehvela Uaile member branch engemaw zat ten he car accident hi an hnuk chhuak a ni. He car hnuh chhuahna a thawk chhuak te hi Khanpui branch te hmun hmun nghak branch te Pehlawn branch leh Lailak branch te East Phaileng branch leh Khawruhlian branch Uaile te niin member thahnem tak an thawk chhuak a. Hrui hmangin he car kawng thlanga accident a hi an hnuk chhuak a ni. He tlawmngaihna ropui tak mai hi pho chhuah loh atana a uiawmin ka hria a, chuvang chuan ka rawn pho chhuak a, ruah sur nasa avanga chhiatna dang thleng te pawh hi ka rawn dah bawk a ni. Kan thlir ho bawk dawn nia. Bawngkawn chu company peng Sairang road Bawngkawn atanga Sairang road lama chhuk thlak char char a Chanmari west area zuk thlen hma khami a chhak eh Bawngkawn Sairang road chung lampang chu Lili veng Chaltlang Lili veng ram ang a ni mai a kawng chung chin char char kha tichuan Sairang road Bawngkawn atanga chhuk thlak zelin Chanmari west ram leh Lili Chaltlang Lili veng inrina Chanmari west chulai chuan lei a min a tihian lung lian pui mai kawng chhak atangin ahh taxi four wheeler taxi tiat vel a rawn tla a. Kawng a innghat phel phuk a hei Assam type building kawng thlang lam kawngpui hrul a Assam type building bang ti hian a deng chhe deuh a mahse hei a deng deng chhe nasa lutuk lo satia kan hmuh ang sawn ih rangva a deng er deuh a mihring van neihna sang khawp mai ti hian heng lung lian pui pui hi varanda ah an innghat a. Saw saw luhna kawngka a ni kawngka pui varanda innghat a ni ti phel phawk phel lehlam lian zawk motor kal theih chang chang motor lian chu kal motor lian kal theih city bus kal thei chang chang e chutiang vel chu a ni ti hian hei tuna motor chu harsatna awm lo in an tlang zel a khatiang khan he lampang lena hi Chanmari west chu a ni tawh a ni ti hian aw tikhan ti hian thing buk mawi tak tak Pathian thil siam mawi tak tak a ruah sur nasa lutuk avanga ni rawn eng leh te pawh ni thei ko pang sang fe mai chal tlang hnuai eden thar chung khalaiah khan a ni. A nihna takah chuan Lili veng leh Chanmari West inri. Aw kan chuanna motor a free tan a ni free tan hmiah mai ngaihnawm lo hei tlabung road a ni nghet leh khawp mai hei pawh chuanin nachinah khan pachang ah kan in free tan a chuan hei tunah hianin. Ahh nge ni kha phai ruang kai kan thleng tep a hi truck hi tang a hei hi tang bawk a ngan khawp mai hei thlang leh chhak ah tang nghuk mai ni. A nghet em a nih kha.